March ni sompali sangka zakwa somre le pakwa khan University of Texas san zirlai chhuanvawr berte zinga pakhat chuchol hmanga Matamoros Mexico a thiante nan zin thawvenna lama vanduaina tawk palh maya he zirlai dom takle hmalam huneng taknei hi sakhuana lama kalforten rubovin nasatakan soi sakhnua atak sa peng thenkhat te chu inthawinan an hmanga alabang zong chuan phum zui ta boka hetiang taka sakhuana thila kalfor inthawinan an mi hring pui tengat lamang tu te hi tu te nge ni tang le March ni sompali sangkha zakwa somriat pakwan ruk botak an soi sakrap nuwa taksa inthawinan an man saktak hi hming chu Mark Kilroy ania March ninga sangkha zakwa somrule pariat khan Chicago khopuya apianga anu le pa chu James William Kilroy le Helen Josephine Kilroy ten nia apa hi chemical engineer nia anu ero damdoin lama hlauh po phut lem lova ni thanem ngai na wang liaw thok ani thung Mark Kilroy le au nau pa Keith Richard Kilroy te hi Santa Fe Texas and Col Sailen an ni thunga Mark anu le pa te hi sakhomi tak an nia Roman Catholic chungkuanin an chungkua hian in khoman taimang reng hle Mark hi le khathiam takani pia lama in fiam na lama po duai chuang reng lau baseball athiam ema basketball po wan tlang chunglam kan ti theang hei mai hialani lo mizo te na khelna mun kan nei tharve tak ma se kan tuipui mmc lo golf po athiam viau mai Santa Fe High School a lutin honors student ania Boy Scout of America member ani boka hei baka hian an school a zirlai pol hruai tu poimo tak ani bok lekha thiam theiti kan soi tong khan Mark ate class a hian zirlai zanhi le som an oma heng zirlai zanhi som zinga hian som palina ani pha tluklo mi som pathum chi anei ti na ni ome kumsang ka zakwa somre le paruk khan Santa Fe High School atang hian thatakina graduate hemi nu hian Southwest Texas University a lu chunzom lein he university a hunenga mo chena zir nuwa Tarleton State University Stephenville Texas a Ainson lea Ainson chan berpo scholarship mu hartak athiam falte tan chawa mu thei basketball scholarship a mu wang ani ome Mark hian university tan basketball po a khelve zaka a khela munam thrin hle hunenga mo chen chu le khazir pa in fiam na lama po a pha kang to kina in hmang chawa ma se doctor ni atum em wangin medical college admission test sama chondon hnai lama chuan in fiam na lam chu ban sana a zirlai lama a thluak a sorbing ta thung March ni som sangkha zakwa somre le pakwa khan ma ka thian thatak no pangan ni lai tanga in kom to Bradley Moore chuan exam a zo masa a ani hi Texas A&M University a zirlai ania anni thian zo ho hian exam zo huna exam chol hmanga zin thawvenan tuma antumang ngei chuan exam an zo ni hian Bradley a chuan mark a zirna hmun Austin a pana ti chuan mark an chuan in hmuin an thian dang te pani Bill le Martin te som turin Santa Fe laman pan vele a ti chuan Santa Fe tang hian darkar kwa zat motor kalin an tumram South Padre Island an ti chu zanlai pel fretan thlenga ti chuan Sheraton Hotel a anin vomlut ve ta a Mark ate thian za ho zin na hmun South Padre Island hi zirlai chol hmang ho fuan khom tam na pakhat ania Mark ate point an chol nei chun chuan nuam theyang ber hmang turin he hmun hian pan ve ta renga atu khualo wara Mark ate thian za ho pon nuam an tol na hmun tuipui kam lam chu han pan ngal vata ma se a thleng ma polan nia wangin an be siangin zirlai chol hmang an lo tam lo ni thum hnuwa ero US mun rang atangin zirlai chol hmang tur sangtam takan pungkhom don ti ero chiang hle thung hemhuna hian zirlai chol hmang pungkhom an tam thei boka sumdong ho point rem chanan lo leya hemhuna hian an thil siam chuwa rang te zuarin a then the pei chu a free atem chin thei te po ma a thenin concert an lo buat saya a thenin man choi lo a movie an theinan siam boka phone company thenkhat ten an company ti larnan mani in laman chung te bedu tan man choi lo a phone man theinan lo ruam man boka
hei hi rem changa mangin marka te thian za ho point an chung ten beng nge heng ba ka hian TV commercial alan theina rem chang ten siam boka henga lang chak hian zirlai tam takanin hor khom lui thwin kan soita kan khan marka te thian za ho hi an thleng ma sa dewa an thlen tu ka tuipui kaman vakal point zirlai mu turan latlem hle kan ti kha ma se heti chung hian university danga meiche zirlai rual thenkhat tenen an vain tong thawa hemi zan hian zan khuwa in an party ho nge khowar ma dewin an hoa reilote an ching seka ti chuan lunch an ei ma in tuipui kam lama bok marka te thian zo hian te hoi le a hemi nu hian lunch ei turin an hotel an let le a lunch an ei zo hian inti thawvenna pa in an thlen na hotel hnung lama tuipui kam hun pakhata miss contest an buat sai chun vathlir soka chon lama marka chu chau dewa wangin an hotela chawlh dam turin a thiante kalsan ta thunga hemi zan hian US le Mexico ram in rina Mexico ram lama khopui pakhat Matamoros sakal turin marka te thian zo hian in buat sai meka zan lama program an ne wangin marka po an thlen na hotela khan chawlh dam ri ani renga an tumang ngei chuan zana marka le thiante chuan Matamoros khopuin panta a Port Isabel Texas a zanrian kila heta hian University of Kansas zirlai meiche thenkhat nen anin tonga heng meiche po hi Matamoros party turakal tum an lo ni ve tho awangin anin thurual ta hloma US Mexico ram ri an thlen chuan an motor chun da ram ri chu ke akal tlangin Matamoros khopui chun lut ta zan khuwa in nuam an chena atu ka anin nga na South Padre Island bok an let le ta hloma South Padre Island an let le nu hian marka te thian za ho chuan Matamoros khan nuam an ti thu le kalan chak thu an soi khom lai laya atopa chuan zana kal le tu chuan thutluk nan siam ta nge a March ni som pathum zan chuan Matamoros lampan chuan marka te thian za ho po chun chuak le ta amun an vathlen chuan an kalmasak tum ai khan mihring po ale tam takin an lo tam to zoka zirlai chawlh hmang an lo tam em a hemi zan hian US zirlai singkhat sanga chuang zet chu Mexico ram khopui pakhat Matamoros hian nuam tol turin an pungkhom he khopui an kal khom chan lian tak pakhat chu USA in zuman atlom zok wang ni na lang bar zong chu achung khat ne hlea lu tumin kongpuya anin tlar ngek nguk boka bar chunga lu tumin tlar tlem na bera an riata chuan marka te thian zo po anin tlar ve ta ti chuan bar pakhat Los Sombreros an ti hmuna chuan an lut ve thei ta achunga zirlai chawlh hmang chelo tak an lo tam boka nuam an ti ngei mai he bara huneng mo chen an man nuwa marka te thian zo ho chu London pub an ti hmuna anin son le an lu na masa ai kha chuan nuam an ti zoge moti mai turan ni reilo te nuwa marka point meiche pakhat a khalfal nga la a thiante nen po huneng moti chung chuan in mulo nge zinga ni ari ta ka chuan marka thiante chuan anin nga na lama hole to try in an thria ma se markan muzolo London papatwangin an suaka an thian pa marka chukar ngengin alo dinga meiche pakhat nen an lo ti mal chon wangmuta an thohuai mai ma se kotler le lama oman ni wangin an va be pop mai theilowa kongpuya khwal zin an zinuai boxia kongpui ka na kal chu thil theilo tluk an hial ome marka chuan anula kom lai chu a thlen na hmuna wathla a thla zo hian a thian pa bila chu lo ngak ta heti lai hian an thian te pani dang chu US Mexico in rina bula thingpui dor pakhata lom to thung bila point marka chu ron muthuaya marka omna lampana kal lai chuan zunram thiarin kong sira an ding koi hleka azun zoa marka lampana kalatum le lai tak chuan marka chu muta hau lo marka chu chin hriat lovin a bo zuita bila mang ang lutuk chuan a thian dang pani an jin pui te chu vapun vata ti chuan marka chun pathum chuan an zong ta dor zong ang khar hnu le kholaya veiwa kanom to manglo hnu thlengin an zonga jingdali le chanve arik meu chuan an beya dong ta hle mai marka chuan an motor dan mun US Mexico ram ria alo ngak ani an ringa chumi lampan chuan an kal le ta
an motor dana hmun an vatlen po chuan Mark mel reng hmuh tur awm ta chuang lo an motor dana hmuna chuan an ngak deuh wang fanga Mark mel hmuh tur awm thei tak si lawa chuan an thlenna lampan chuan an ho san tangota atuk zinga ron ho vele mai turan han ngai ngota ma se tu khua lo vara Mark mel reng hmuh tur ala awm tak si lawa chuan a thiante chuan police ne na report an thelu ta hetiang huna hian Matamoros khua mi bo zon ngai report a tam thin hle a report lut zinga tam zok phei chu atuk loka a thing rim namin anon hole mai thin hei wang hian police te point Mark bo chung changa report pon ngai ven nu tuk du lawa a chan chu tuk le mai aron hole mai turan ngai wang ani ome Mark bo kum hian thlathum chung lekin Matamoros khua tang hian mi somruk lai an bo man chin fiat lawa Mark bo thu hi a chung ten an fiat vele apatea Mark Kilroy chu mai thei hau lo ani hi United States Customs Service an hathok lai ni boka rang takin ma ala zui ta a ti chuan a hmalak na zara Mexican Federal Police Force te point Mark zon na chuan theiang angan lo pui tu thuan puang zui ve ta a Mark bo dan chui chiang turin US investigator te chuan Mexico an thleng ta a Mexican Federal Police Force te point an lo troi om vata Mark bo dan vel thei turan ngai ang te chu zonan zot tran ta a an mi zote thu soi dan atang hian US investigator le Mexican thunei tu te chuan Mark hi drugs hmanga sumdong thin rubovin an that tamai ni nan ngaya asin puya thiante pathum la chu Mark bo zan khan an lu rui cheve deuh nge ni an thian pa bo dan tak hi chiang takin an soi thei ta bik si lo ti chuan Mark zon na chun tran ta a US le Mexico ram in rina vel chu helicopter le motor hmangin an zong tran ta a Mark ero an muzo ta lo Mark chung te po no mai thei lawa Mexico rama Mark bo na hmuna kalin an fa pathalak sing ni chuang zetan sem chuaka hei ba ka hian an fa pom na chin fria apiang hne na US dollar singkhat le sanga pe kan tiam zui boka heti chung po hian an fa pom na chin fria reng anom thei ta si lo Mars tin somni paruka lo her chuaka Mark mel hmu tur ala om ta chuang lo US National Television an crime show pakhat America's Most Wanted a Mark chanchin hi chu anita a hetia National Television a meu a chanchin an chua ta ka chuan US mi puite chuan Mark chanchin hi an ngai zual zui ta sawa thunei tu te chuan mi chi hrang hne na tangin phone call an dong tam pha in heng an phone call don tam ber zinga mi te hian Mark an ruk bo dan ni o man hriat ten ron thil thwina ma se investigator te chuan han bo zui tlak omin an thre thei si lo Mark anu le pa te po Mexico atangin beidong takin an chen na hmun Santa Fe a an kir le toa he khua cheng te hian Mark anu le pa te chun lainat wangin an fa pabo an zon le zel theinan suman theang angin an lo tho khom boka Mark anu le pa te pon lom hle investigator te chuan an theang angin an chui zui zela heti rual hian Mexico lama thunei tu te point an chui zui reng boka ti chuan April ni khat sangkha zakua somriat pakua khan Santa Elena bula checkpoint pakhata motor pakhat chuting lovin atlan tlang no maya Mexican police te chuan he motor hi ngoi ringin an zui ta a ti chuan he motor hi mimal huan zau tak pakhata tlan luta motor khaltu hi minute somthum vel zet he huana nu hian khopui lama let le ta a motor khaltu atlan liam le tak nu hian Mexican police te chuan chu huan chun han en chiang ta a an han en chiang ta ka chuan sakhuana lama kalfilor tak te chet na hmun ma ten hmuta a ti chuan he hmun hi chui zui ngai taknin an feta a Mexican police te chuan arukin an chui zui ta zela reilote a motor khaltu po serafin ani thuan chui chuak thuaya ma se evidence thatak nei pot lo chuan serafin a man an la duri lo thung serafin a chet vel dan chu rukin an chui zui ta zela serafin a le a chung te Hernandez chung kwanti mai te chuan inthawinan mihring an hmang thin ti ten chui chuak ta zel boka evidence nei thato kanin ngai hnu April ni kwa khan police te chuan serafina te chet tlatna thin huana chuan vakalin serafina chun manta a ani baka hian apatea elio tian ko le
an thurwal pui midang pahnih baka huan en kol turan chhor rias bon mantel bok huan en kol turan roi rias ati lo chulung inan khung ngala ti chuan rias chu amalin thuan zot fia ta a rias chuan a huan en kola chuan serafina le athurwal pui te an rong kalfo ti a soya ti chuan investigator te chuan market thalak chu en tirin a huan en kol laia chuan a hmu vele velo an zota rias chuan market chu hmu ngei thu a soita serafina po amalin thuan zot fia vele a hun rei takan dop nuwa market chuan tha ani ngei thu le an phum na mun po police te fril thei thu a soi zui ta boka hei baka hian an pol ho tu pani Constanza le Sara Aldreta ten market chu inthawinan that turin an ho te thu an pe ti a soitel bok Serafina soidan chuan hetia inthawinan mihring an man hian an taksa lo chak thar sota an thil ti na reng renga an hmui ngil sot boka dan ma thiam lo an chang thei lo boka tin in hliam pallaka aveng thin ni na soitel bok April ni som pakhata police te chuan Serafina le athian dang pali te chu hruain markan phum na hmun ni awm man soya chuan an kalpui ta a silaya tin reng chungin police te chuan thlan chun lai tir ta a darkar khat don an lai hnuwa chuan mihring ruang aron lang tran ta a he thlana hian mihring pakhat ruang chau alo am hau lo mihring som panga lai phum an lo ni a an vai hian mi pa ni vek nge nge heng an mi phum tak te hi an vai in an ke tan sak an lo ni vek le ngal boka an ruang lai chua tak te hi an lo chiat to hlome ma wangin ma ka ruang po hriat har sa to le a doctor ten ma ka dental record an zir chiat nuwa le ma ka ruang ni om takan ngai ha anen dika tangin ma ka nge ani thu an nem nget thei ta chau ani ma ka ruang phor ani le tak thu an hriat rual hian an nar kai tu ber constant zo chu atlan bo mana khoi mun berang ya tlan bawang ti hrian mai a har sa hle investigator te zinga po rin dan ai nang lo nuai mai a train in Miami a anu bula abiru ani an rin lain a train in Mexico City lama athurwal pui te nen an biru ni an ngai thunga heti lai hian train khatin Chicago khopuyan hmu thul lo soi ve mek boka investigator te tan po ril rumu mal nei a har du viau o me investigator te point thei top chuin Constanzo chuman ngei tumin an zui ve zela ti chuan Mexico City a om tian reta a chen nam huna man tuman vakal lai takin Constanzo chuan a kit zinga pakhat chuama ka plum turin atia Constanzo chuman ani ma in ka hlumani ta athurwal pui zingan ho tu ber pakhat Sara Aldreta yero an man thunga Constanzo le Paul te chu thu boy rip tak ortiran ni ta kumsang ka zakwa somkwa le pathum khan an thu boy ora hian thiam lo chan tiran ni ta ma sen ho tu pa ber Constanzo ero a phu tok shrem na hmuman lovin a in ka hlum tir ta si